Vantawng Official Channel thlirtu zawng zawng te chibai kan buk a cho vawiin hi khuang chawi thla ni 11 zirtawp ni kum 2024 a ni a, nizang khan vanduai thlak takin tuithum hnarah nghal changin pa pakhat a ti hlum a, he mi chungchangah hian a hmun ngeia kal ruang buaipuitu tuithum hnar VC Vice President tlangval R Vanlalhriata kan be dawn a ni. Ka pu chibai le. Aw chibai le. Kha inkhua vanduaina a thleng niin kan lo hria a, khawngaihin a chin chhuakin Zoram mipui hriatah report min pe thei em kan rawn ti a. Awle pe thei a tlangpui han pe dawn tai la tiang hian han pe dawn tai la tha nge. Nizan dar 11 bawr velah khan information center atang te leh phone call atangin zual ko thu kha kan dawng a. Tichuan kan vice kan member village council member Pu Lalzam lo te inah ka inhmu khawm a. Tichuan khatianga ran kut tuara thi avang khan a u te kha lo lo riakin a bu sengin lo riakin an awm a. Tichuan zan laiah an hmu a mahse an hlawm ngam lo vangin heti laiah khawtlang hruaitu te leh NGO te a biak rawn hmasa in tichuan an mahni chu thlamah an lo awm ta mai a. Tichuan dar 11 leh tih velah chuan kan chhuak khawm a, ruahmanna te kan siam a tin Bungtlang Police Outpost Police te kan bia a, kan tan tih ngeina awm lova tikhan lo kal va kal u lo ruang chu lo hlawm mai ru an ti a. Tichuan dar sawm pak zan lai dar 11 leh minute 40 velah khua atang kan kal a, khua atang hian kilometer kawngpui chin hi kilometer ruk vel a ni anga tichuan a vanduaina hmun hi kawngpui atang hian kilometer hnih zan chu a ni ang. Chuan a hmun kan thlen chuan sanghal nghal chang chuan a ruang hi hei Ronald phurah hian a bawkkhup zawngin a lo a lo enge a thu tum ti mai la a bawkkhup thu tum nge ka sawi thiam chiah lo kha chutiang chuan lo awm a a nghawngah hian a nghawngah hian nghalh chang ni nge kan hriat chuan a ngho kan ti a ngho kan hriang chu maw chu chuan a tai thler a a ring ruh hi a tliak bawk a tichuan hemi a malpui leh a malpui bakah a mawngtawm ti tha lai hi a tai thler duai a tichuan hetah a malpui hmalam serh zawn thleng hian a va tai pawp a mihring tan dawm khaw chhuah ngeina a awm lo tichuan a ruang kan tikhan kan bawi sawm a kan hlawm a tichuan kan lo zawn phei zel a rin ai khan amah kha lo chhia a thisen te kha lo kai nasa a ka thlen dawn tawng welcome gate bulah khan darkar khat vel kan health department kan thawktu te nen kan YLA member te nen khan tikhan amah kha silfaina an tifai a tichuan thawmhnaw te khan thlak tir a in kan luhpui tak kha chu daruk bawr vel kha niin ka hria a. Tukin zing maw? Aw tukin zing aw. Chuan en teh Pu Hriat, tunge a hming kha a nu leh pa hming te kum zat te an chhungkaw chanchin tlangpui kha? An a pa hming tak hi chu ka hre lo ama hming hi Vanram Nuama upa Vanram Nuama BCM Kohhran upa a ni a tichuan kum engzah nge aw kum 40 kum 40 a ni a nupui fanau nupui pakhat leh a fate panga a kalsan nih chu. Aw an ni maw a fate kha eng rual nge an nih tawh? A fanu upa ber hian pasal a nei a kum 20 mi a ni a tichuan a bak hi chu naupang chhia tak tak kan ti ang kha nia tin an naupang ber hi kar hnih tha zan vel chu ni anga chutiang chu a nausen a thihsan bawk ni chu. Khai aw hmanni lawk apiang maw? Aw. Mipa nge hmeichhia i hria em? Hmeichhia niin ka hria a, ka hriat sual loh chuan. An ni chu an va lainat awm leh zel ve aw tiraw? An lainat awm lutuk. A hming kha tunge kan tih kha ka lo Upa Vanram Nuama. Upa Vanram Nuama maw? Aw, kum 40. Kum 40 chuan engtia loah an lo an ram riak em mi kha laia kha enge chu buh seng chuan loah chuan an riak ta ni. An An vau thlanga hrui zik te tin chakai te chengkawl te zawng tura kal chu tawn sabab kan ti mai ang chu. Nghalh chang chuan a lo bei ta mai a. Dar engzah vel nge ni ang kha kha? A u mipa van hmun thlira chuan chawhma dar sawm vel a chaw ei kham kha a kal kha da zan lai dar sarih zan lai tih zan dar sarih velah pawh a lo la hawn lo vang kha an ngaih that loh avang khan a lo riak ve tho. A thianpa nen chuan a chinchang te ngaihven chuan an va kal a. Tichuan an hlauhthawn ang ngei chuan ih Ronald phur bulah chuan a ruang chu tikhan an hmu ta mai a, anni pawh chu fimkhur tak leh eng emaw sawrkharah te eng emaw thil te a ngeih takin tia anni pawh khan ruang chu an hlawm duh leh heti lai khawchhunga eng nge khawtlang hruaitu te min lo be rawn a tichuan kan uaile hruaitu te pawh biak rawn hnuah uaile te nen chuan kan va hlawm ta nih chu. Umm a ni tak chu. Umm an buh seng riak kha a nia nga tiraw? Aw A va aw. han pawi em aw. Umm umm a ni tak chu eng eng pawh ni sela ni e van duaina te hi kan duh thu reng a thleng pawh a ni lo va. Tichuan Pu Hriat umm inkhua ah khan sanghal kha a tam hrim hrim nge ni? Kum dangah te khatiang thil kha a lo thleng tawh em? Ni Tukin zinga khawchhunga upa deuh, vengchhunga upa deuh kan titi ho, an titi ho na hetianga thil thleng hi kan hriat theih chinah hian kan tawng ngai lo an ti a, keini thangthar te zawk pawn kan hriat ngai lo thil te ania. Amaherawhchu sawi ang khan Tuichum hnar hi Pathian zarah ram ngaw hi kan nei tha em em a. Tin kan ram hi a zau hman lai atanga lal lal lai lal thut hmun kan nih vang hian ram ngaw hi kan nei tha. Sanghal, sakhi, saza tiang te hi a tam em em mai ni. Tin kuminah phei chuan kan lo ah kan lo ah sanghal ngal rual a chhuak hi an ti deuh sup a, a hla lam nei deuh te chuan maw? Tiang vel chu a ni a ni e. A nih tak chu a van duai thlak hle mai ni e, khalai kha chu he lam atanga han englo pawhin tuithum hnar te kha chu sa pawh la tamna hmun tur kha nia amaherawh chu van duaina khatiang anga rapthlak tak mai a kha chu in tawng ngai lo a ni a, chutih lai karin khati khan vanduai thlak takin nizanah upa vanram nuama in han chan a ni a, thinlung takin kan tawrhpui tak meuh meuh a, chhungte pawh kha naupang te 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 fa khatiang ang kha a neih dan a ni a, engpawh ni sela tui thum hnara kha Pu Hriat Zoram mipui Hriata a awmna lai kha engtin nge han sawi I sawi thiam danin min han hrilh ve re re la, in engzah nge in nih tih te, mihring engzah nge khawsa mek cheu tih te kha maw? Tuithum kan sawi nge? Tuithum hnar hi Lawngtlai District a cheng kan nia. KMTP Road kan tih hi kan hre awm e hemi Myanmar nen kan insumdawnna pui hemi lama a nia Lawngtlai atang hian tha lai kawng that lai chuan sumo in dar rukah kan chhuah chuan dar kua leh chanve velah hian Lawngtlai hi kan thleng a tunlai chu Zoram pum huap hian kawng a chhiat vang hian a sumo hi a service hlei thei lo chutiang vel chu kan nia kan khua hi tunah hian in za sawmnga bawr vel kan nia mihring hi zariat leh something vel chu kan niin ka hria a. Aw aw a ni Tichuan tak. Presbyterian pastor in min thut chilh a, pastor chuan pro pastor kan nei bawk a, tichuan Lairam Isua Krista Baptist Kohhran hi pastor thut hmun a ni bawk a, chutiang chu kan khua chanchin te pawh kan sawi belh ve a nih chu. Ni e, aw ni e, kha kha ngaithla tu mipui tan pawh bengvar thlak ve a maw? Aw, tin zirna school ah hian primary tang high school thleng kan nei a. Aw. Chuan kudam center hmun kan nei a. Tichuan forest ah hian range office in min thut chilh bawk a nih chu. Pu Hriat, thil pakhat a sanghal a kha, nghalpui a kha, eng nge ni tunah a thawm han hriat zui te emaw, A la awm hla lo em? Han ngaihven zuina in nei em? Chu kha lam sang sanghal lam kha rilru ah khan a lian A lang lutuk thei tawh hrih lo lo a. a. Ni e. Mihring mihring lam kha kan ngaihtuahna khan Awle a awle. luah a luah hneih avang khan Um. engmaw ti ti chuanin kan pasal tha ho te pawhin Um. sawrkhar beng te pawh ah sawrkhar lam kan hotu te pawh beng lo chhung ang se Um. ah sawr eh kan pasal tha te pawhin a nunna lak dan te pawh an la hre mai thei sin tiraw. Ni e, khalai kha ka rilru ngaihtuahna pakhat ah lo awm a maw? Kha tun hnai video viral kha in lo hmu ve tho in kan ring a, Naga ho khaw pakhat ah tikhan mi pahnih lai mai kha a tihhlum sak a, a rapthlak a eng nge ni tak mai khan sanghal khan a tihlum a, chu chu pasal tha ho in sanghal kha pahnih khua an zawn lut a, an sawisa lai i ti mai teh ang, an han diriam lai thi chhung te pawhin a, khang te kha ka ngaihtuahna a lo awm a maw? Engpawh ni sela ramsa hi kan humhalh rualin mihring tana pawi leh nunna hial channa ang chi ah hi chuan ni e, nichin a i sawi ang khan sorkar lam te pawhin beng chhut ngawn deuh te pawh kha a tul awm mang e aw tih ngaihtuahna kha ka lo nei ve a, chu chu kan sawi ve duh hrim hrim a, engpawh ni sela khawtlang pawhin buai dawn hle tih kan hria a, hun chep tak karah report kan ngenna angin min han pe a, kan lawm tak meuh meuh a, khalaiah khan eng emaw han sawi hmaih palh emaw han tih ru han tih rik hrim hrim duh i nei em? Nia, i thil pakhat kan sawi duh chu a lawmawm ka ti khawp mai a, Zoram khawvel tin tunlai khawvelah chuan social media khawvel an ti ang an ti ang ngeiin keini te pawh hei tiang hian vanduaina kan tawhna zarah Vantawng official channel te pawhin hun remchang te pawh hun min pe a, Vantawng official channel chungah pawh lawmthu ka sawi bawk a. Tichuan kan hriat ang hin Vanram nuam te chhungkua chungchang hi han sawi zau ta ila. Anmahni hi khawsak harsa lutuk rapin a cheng an la ni a. A fanau kalsan tak te pawh naupang chhumchhia kan tih ang kha nia, chhawmdawl ngai leh enkawl ngai ngawih ngawih an ni a. Tin, an bu hi ṭin khat hmun zan hi la seng lo a ni a. Chung te pawh chu tlang lam te pawh leh kan uai leh hruaitu lam te nen pawh ruahmanna te pawh siam thar te pawh ngaiin ka ring a. Chutiang vel chu an dinhmun te a nia. An lainat awm tak tak a ni. Mi ka hmutu tan chuan maw? Chulai chu kan sawi belh ve min zawh takah chuan. Aw aw a nih chu an lainat awm hle mai. Engpawh ni sela tih theih kan nei tam lo va, Pathianin a awmpui anga a nupui fanau te pawh a thlahthlam lo turah han ngai phawt mai la tin khawtlang tuithum hnar mipui khawtlang hruaitu fel tak tak te in awm a, Pathianin a awmpui zel ang tih kha kan duhsakna thinlung takin kan hlan a ni. Kan lawm lutuk e aw. Aw keipawh ka lawm e. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih te a ni a, Mizoramah a bikin thingtlang lam ramngaw thatna hmunah te nungcha ramsa a la awm a, tun hnaiah heng ramsa avang hian lo neituten harsatna nasa tak an tawk hlawm a, Sanghalina buh a tihchhiat sak tam tak te pawh an awm a, tin sai chhuak avanga khaw eng emaw zatin harsatna an tawh chungchang te kan channel ah te kan rawn dah tawh a, tun tum ah hian vanduai thlak tak maiin mihring in nunna hial an chan a ni a, a pawi tak meuh meuh a, heng nunna hial mai channa hi kan dan theih a nih loh rualin theihtawp chhuah a sorkar lam te pawhin tanpuina emaw an chhungte chhawmdawl zuina ang chi te pawh a tam zawk deuh hlek a tih theih dan awm sela a duhawm hle mai a, kan rilruah chu chu a lian hle mai a, kan ngaihthlak tak ang khan chhungkaw harsa tak mai dap rap Inhnuai ina la khawsa, in tha pawh la nei zo lo, chhungkaw chhang chhe tak mai an ni a, a nupui fanau te hmakhua zel tur han ngaihtuahin a lu hai thlak in lung a zing lo thei lo va, theihtawp chhuah a khawtlang tena an tawiawm a ah an tanpui rualin kan sawrkar lam te pawhin a tam zawk a nasa zawk a ah a theih ang ang a tanpuina an pek kan duhsak pui tak meuh meuh a ni. Vantawng Official Channel thirtu zawng zawng te lawmthu kan hrilh nawn leh cheu a, kan channel hi subscribe, like leh comments te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan han ngen nawn leh cheu a ni e.